Hmanni chu ka thian pakhat hian, Nang hi thlarau lamah leh tisa lamah i ril riau mai a, min lo tawngtai pui ve thin rawh aw, a rawn ti a. Engmah ka nih bik loh zia ka inhriat chian em avangin ka inthlahrung zawk khawp mai. Pu Arvan Lalzava hla chuan Ka thut hmun rem tlang sang ber pawh min pheh chim sak tuarna rum nen a lo ti a. Mi zawng zawng hian thut hmun rem tlang sang hi kan nei theuh a, thenkhat chu in leh lo ropui tak te pawh a ni ang. Thenkhat chuanin kan thiamna te, kan mawina te leh chhungkhat laina kan neih that te pawh kan thlamuanpui mai thei. Mi rethei engmah nei lo te pawh hianin kan dikna leh rinawmna te hi mahni tawkah kan chapo pui ve al tho a nia. Ti thei ve deuh hlek nia kan inhriat chhung chuan Pathian hnaih tak tak hi a harsa fo thin a ni. Korin thawn hnih bung 12 changkua ah chuan ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna ah asin tih famkimin a awm ni tih kan hmu a. Pathian thil tih theihna keimahnia a famkim tak takna tur chuan kan chapona tlang sang atang hian hnuh hniam kan ngai a. Ti ve thei deuh hlek nia kan inhriatna zawng zawng te engmah lo mai a nih zia kan hriat chian a. Pathian khawngaihna chauh kan hmachhuan a, amah chauh kan mamawh hunah Pathian inpuanna tak tak chu keimahnia a thleng thei chauh dawn a ni.